Awle, thlirtute chibai leh vek ule. Congress leh mnf te lo hriat atana ka sawi duh chu hei hi a ni. In sorkar tan tir teh kha chuan in tha viau, tih tur leh tih lo tur pawh in hria. Nimahsela a lo rei a, mahni hma in sial ta lutuk a, ram tan aiin in hma khua in ngai ta zawk a, ramin hma sawn tur angin a sawn hlei thei lo a nih hi. India ram state hei zozai zingah hian a chhe zawnga ber nihna kan hauh fur mai hi a mualpho thlakin a tha lo kan tih avangin Congress ni lo, mnf ni lo sorkar neih hi tha dawna kan hriat avangin party thar kutah sorkarna thuneihna chu mipuiin a pe ta a ni. Kan lo tihfuh tawh lohna hi a thuk tawh em avangin chuti maia venghawk thei leh fel duak thei ni ta lo chu sorkar demna leh vawm letna an inhmang a. Sorkar kal tawh te chu eng thil tha mah ti lo angin insawi a tiin sorkar in puh let hlauh a nih hi. Chutiang takin zpm te hian an sawi ka hre ngai lo. Keini chu kan tha bik tur a ni. Kan that bik loh chuan kan sorkar ve hi a tulna awm lovang tih te hi chu an sawi nasa mai. Zpm hian thil tha zawng zawng chu an tlin vek bik lovang tih chu chiang sa ni a. Corruption ah tal pawha kan ziaawm phah chuan a tha in nghawng tha tak a nei ang tih kan ring a ni. A thu hrimin sorkar kal tawh tena an tih theih loh an rawn bi tum a, an rawn ti thei te hi ram hmangaihna atang lo chuan huat thlala tak a chang thei ve reng a ni. Mipui tam zawkin zpm sorkar hi an ring tawh lo, an beidawng tawh te an han ti ngawt thin a, chungte chu opinion poll lak a ni reng reng em ni? Chauh thuba rawh au hla mai mai ni. Keini eng party-ah mah telna nei lo mipuite hian kan ram siam thatna tura sorkar hmalakna leh an hnathawh hi kan la thlawp tlat a, an term te hi han zo sela, an sorkar chhunga an hnathawh leh sorkar hmasa te hnathawh te chu kan la buk ang a, chung hunah chuan sorkar leh tlaka kan ngaih chuan kan la vote ang a, tlak tawh lova kan hriat chuan kan vote tawh lo mai ang. Tunah hei zpm chuan kum khat chuang awr hun an hmang tawh a, hun tam zawk an la nei a, tuna bukna lo khai ngawt hun pawh la ni lo, eng pawh ni se, eptu ho chu lo rak lo rak phawt mai teh u. By El thlir vel a. Kan sorkar chak tak hian administrative reform a kalpui meknaah hian hei hi ngaihtuah tel se a tul hle tawh em? Sorkar hnathawk officer leh officer lo pawh ngo hruaitu an nih theih dan hi ennawn a tha lo maw? Ngo level sang, state huap, district huap, group huap angah te hi chuan office bearer an nih hi phal lo se, an lo ni a nih pawhin thuneitu sang lamah phalna fel tak lak ni ngei se. Pawl hlun leh lian tak taka hruaitu sorkar hnathawk ni si te hi an thawhpui te tan sawisel ngam chiah si lo hian an hnawk duh riau nia. A then chuan an sorkar hna ai mah mahin an ngai pawimawh a, in luling deuh chi phei chu fourth grade te hi an tirh theih mang loh. NGO a an nihna office a seng luh ching te pawh hi awm theih a ni a, an awm mek bawk. Hei vang hian sorkar hnathawk hi chu an tel theihna chin hi siam fel a tha khawpin a lang. Tunah hi chuan mithiam kan tih ang chi hi sorkar pawhin a rawih sen lo an tam tawh a, chuvangin mi tha thlan tur hi sorkar hnathawk lo zingah hian tam tak an awm a ni. Tlawmngai pawl hruaitu nih te hi kan inchuh luih luih ta mai lehnghal a. Hetiang kara sorkar hnathawk nghet an lo tel ve hi chu thil inhmeh lo tak a ni. Chuvangin kan sorkar chak tak, sorkar dangte tih ngam lo pawh ram tana ti mektute hian he thil hi rawn ngaihtuah mawlh teh se. Ram ṭahpuia. A hmasain Pu Editor chibai le. Kan nghahhlelh em em Aizawl khawpui laili atangin Assam Rifle te chu an insawn chhuak ta mai chu a ni a, a va lawmawm em. Mumang te pawh a ang rum rum alawm mawle. Kan ram hruaitute theihtawp chhuah a zarah heng hi a lo thleng a ni a, chuvangin kan ram hruaitute chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Heng Assam Rifle ho chhuahsan ram hi ngun taka ngaihtuahin tangkai taka hman a ni turah ngai ila, thil pakhatah duhthu han sam ve ka duh a. Chu chu tuna Assam Rifle Quarter Guard bul kawngpui kual lai tak leh a piah dak inpui bul Pu Brigadier Vankunga traffic point inkarah hian ngil takin kawngpui lai phei sela chhak lam ko pang pheiah motor kalna zau tha takin a awm thei dawn a nih chu. Tichuan a thlang lam tuna kawngpui nena a inkar zawng hi lai zawl vek sela zawl zau tak public ground zau nuam takah siam ni sela mipui vantlang punkhawmna entir nan Political party assembly neih chang pawhin zawl zau nuam tak traffic ti buai lova punkhawm theihna a ni dawn a. Tichuan Vanapa Hall hi sak that a nih hunah tuna kawngpui zawl rawn thut hian lian tha zawkin sak ni sela. Tin, tuna hall hnuaia kawngpui kal pawh hi tun aia zau tha zawkin ruahman ni bawk se a tha awm ang e tiin kei mimawl hian khan au chhuahpui ve a ni e. By Zote Villa. Zpm leh mnf danglamna ka hriat ve zinga pakhat chu khati khawp khan Pu Zoramthanga khan mau a sawi nasat tehlul nen a hote khan an sawipui mang ve der lo khan ka hria. Amah Pu Zorama, Chief Minister hlui khan a mal tuipui hluai ringawt a ni ber. Tuna zpm thung chu an han sorkar a le, bana kaih tih zawnga an sawi lo leh hand holding scheme tiin an sawi reng mai nih hi. By Zopa. Pu Editor chibai le. Zoram mipui au aw hi khel lovin ka lo ngaithla ve ngat ngat thin a, a bengvar thlakin a ngaihnawm thei hle mai. Mi thu thawn ringawt ngaihthlak mai duh tawk lovin he channel ah hian ka rawn tla lut ve rawih ta ni e, ka thil ngaimawh em em mai ka rawn sawi ve teh ang. Tun session hnuhnung ber kha ka lo thlir ve nial nual a, ngaihmawh deuh mai ka neih a awm tlat mai ka ti. Ruihhlo leh zuk leh hmuam te hi ka ngai thei bo lo va, chutihna ka lai chuan kan sorkarin ka thil huat ber mai zu zawrh a tum tih thawm ka lo hriat khan min ti thla phang hle mai. Inthlan dawna vote an zawn laia Chief Minister meuhin kalphung tharah Keini chuan zu kan zuar ve lovang an tih kha vawng reng sela ka va ti em aw? Zu hi chu a tha chi a ni emaw? A chhe chi a ni emaw? A ruih dan a inang reng tho va, ram hmel ti hmelhemtu a ni a, tuna kan sorkar te hian sorkar zel an la tum a nih chuan zu zawrh hi chu ti lul lo teh suh se, neutral te hian kan duh lo a nia. Sensei Zea. Assembly zawhna lo chhansak dawn ila, zawhna pakhatna, Restricted tender kha engvanga cancel nge a nih? Chhanna, Kha restricted tender kha restricted tender dik tak, CPWD Works Manual sawi ang ni lo, restricted tender lem a hmutu tur hre sa, pek tur ruat sa a nih avangin Chief Minister hi cancel leh tura nasa taka nawr a nih avanga cancel leh a ni. Zawhna pahnihna, Engvanga open tender-a chhuah ta lo nge kan nih? Chhanna, Open tender-a chhuah a nih chuan duhsak zawng ten an chang lo palh thei a, chuvangin open tender-a chhuah ta lovin departmental works lem hmanga thawh a ni. Tichuan restricted tender lem hmanga pek an tum bawk kha tum ang ngeia pek a ni leh ta tho. Zawhna pathumna, Departmental works ni ta se, tunge work supervisor? Chhanna, He hna hi departmental works dik tak ni lovin departmental works lem a nih avangin supervisor awm thei a ni lova, register contractor ni lo, ruling party hnenah dan lova pek a ni. Zawhna palina, Physical achievement leh financial achievement engzat nge? Chhanna, Physical achievement chu rigid pavement, contractor ni lo an thawh tir chin hi 3.5 kilometres a ni. He hna hi nikum 2024, November thla atanga thawh tan daih tawh kha a ni a, hnathawk tha pangai tak chu ni sela zo tawh tur a ni. Nimahsela, tunah a zat ve pawh a la thawk lo. 3.5 kilometres ah hian 1.4 kilometres vel chiah a la thawk. Tichuan physical achievement chu 40 percent vel a ni. A tira airport bypass road chhuan lama Hna hmanhmawh thlak ti a, restricted tender tih vel kha dawt bawk a ni e. Ram rorelna a Pathian ram tun din tum, sa i puan sin chunga tawngtai sorkar ti atan chuan he hna inpek dan hi a mawi lo khawp mai, a Pathian zah loh thlak viau a ni. Ruat a sai lo. Awle, vawiin atan chuan khati zawng kha ni leh phawt se la, a ngaihnawmin a khal thin hle mai. Thu rawn thawh zel turin thlirtu leh ngaithlatute kan insawm nawn leh mawlh mawlh a ni e. Hun hman nuam leh vek ule.